Good morning everyone. Tun trum ka presentation tu puya chuan engwangin nge kan hlotlin lo thin ti karon hmanga a chan chu thopui downline kan ti mai tam tak har satna ani a an han zonga an han waka ke chu kan to member kan ni pe to lo engma kan ni le chuang lawang order te po kala lom engma kan ni pui tak tak lo ka pe chi ni lo ka ti chi ni ve lo niang ti chan na hi tam tak don thin ani awangin koron thanga chuan member ni ve si member tam tak mi zo ro ma pon ma se engwangin nge lo ting no tam tak an om enge a chan ti kha kan sir ho don ani pura bat ko yasaki chuan kan ri theya ti chuan lam mangfo thin te chu engtika ma an ho salawang ati ani afahan dik em he toi ka du top hausadin muna ding ma se an chuan lamin ati ta cher thina ni ati a nom sak de uzok tun aya kan din mun tuna kan din mun aya nom sak de uzok te kan du em idu em ti kha I lawin ngei to ala chuan I hausadin muna tu te po he ding fek thei kan ni amaro chu chuan lam kan nga lu tu ka wangte kan that chet lu tu ka wangten kan hausa thei lawa kan din mun ngai ranga mason na nei em si loin kan om fo thina ni mi ten lotlin na an changa engwai nge kan chan ve lo ti chuan kan ra theya ti chuan lam hi kan mang fo thina tam jok chuan hi man lo turani ke chu ka ra theilu tu ka ra theilu tu ka wangin mi ba ka thok tur ka ni mi ayana sa a thok jok tur ka ni ti thinlung kha in puthawang o chu chu ke chuan ka pu ani ka tho cream em a ka tho ring em chan chu ka ra thei wang ania kan ra thei em ti chuan lam hang tu hi chu alla ra thei tok lowa ke chuan ka ngai te ni chu mo ra thei tak tak din huna han din chuan tho tur hi kan zong roi mai ni tun kan din mun theu atanga ai zoka tun kan din mun atanga a ain nom sakna zok nei tur in tumbul fuk mumal tak nei angai ani enge kan tum enge itung tum inei angai o idu thu sam idim tam tak iti hlotlin thei na hmuna I om me kani ek pon tu manaya ke ni leile van lel fa te zok hian tum kan nei fo hi apoi mo thina ni tum chu chi sang kan nei anga enge kan tum enge tumi nei tumu mal nei mi alo mishing velem si ni chu azia lo lampang de uzo kan ni tiro u chu wang chuan dream te tum te kan nei angai nge ni kan mason na tur chuanin ke ni chu kan re thei mani tin isoi fo thinem re thei nakha chuan lama imang thina ni te ro I re thei nakha khovela delivery company lian per US mo UPS hi atira chuan cycle panile dollar za book chapo bultan ve mai chau ani asin a han thorim dan tek tur zia chu han dim te u khovel company lian ber ni tur khan an bultan nakha book chop le ngal dollar za model za cho heti khopa company lian din tur khanin ma an han la ania kan chuan lam lian ber pakhat re thei na hi chuan lam ating lo ani ti achiang tok le ani ti ro in ti ve ngai ka ring ani shereng chung si te hianin tum kan nei lawa kan that chiat nei hian min ne le thin chuwang chuan kan than har a hun to ani tun lai khovel a khosak har sa to em a chuwang chuanin tumbul fuk tak inayang o dim ngamro enge iti mangle du thu sam tu na khanin du thu lo samang che izan mut muna te khan idu thu enge idu ithin lung du zong lo ngai to ang che ithin lung du zong chu vesis atang te kar han don ve han nei ve han lak ve kar fana tangin idu ve em nge in sak na tur thatok nei te don te in han sak te nge India ra mun sang azin kwalte foreign azin te mi bait le scooty zo ke mi idu enge ithin lung du zong kha ingei to angai ani idu zong kha ichian angai pu jim ro na chuan ithil tum asan chon ishiat na po iti zo angai ani
ati a vesisa hian hria tur poimo tam taka oma kan hredu em le lotling tur chuan vesisa hianin kan hriat chian angai ani kan hra chiang du ani chuan le kan sei tho zelang pakhat na chuan product hriat chian anga em a product kan hriat chian lo chuan midang hne na kan share chhongin kan sei chhong theidon lo ni company program ngai poimo apoimo em a company program hi kan ngai poimo hle turani chuan training sang ngai poimo apoimo a training sang kan neya chuta chuan hei product zir chiana te kan nei product hriat chian apoimo kan ti kha chuan hra chiang turing ke mani ngei ina kan man atul bok ani chuan kan hriat ang te midang hne na kan hril chhongang kan hril chhong ngei turani king pali te hi kan zom chuan versus company kan hra chiang don ti na ani chu hra chiang mi alawa om ai chuan hra chiang takten ma an son zel thin ani inzir pe angai em ani achan chu midang te hne na confi taka soi thei apoimo em ani upline te emo upline leader tu emo ber thil hra chiang zok te kan zo pe angaya hra si lowa om ai zo pe a tha zo kani ke chu ko zot pe em ani achan chu lekha thiam lo kani awangin mi aya thiam lo zo kani awangin ke inzir pe ani tuna khan bma po ilo ni mei the ma se vesisa ni na chuan bultan na inda zero photangai ti kha kan thinlunga lo om sela kan zo pai lo chuan engtin nge kan hriat theiang ni ti ro grupa te in omna grupa te in zot bor don nia mani omna gup theute man tangkai tur ani team work hi apoimo hle ma ni chawa tho a in kalchaka olba ka mo he ta tlendu chuan kalchaka olani chu team work hi apoimo em a mani chau chuan bronze director bak ani theilo ai sang ni tur chuanin team nei nge ngai kan hnuaya tu emo ka director kan chher chhuwa nge ngai chu shet kar turani a chu wan chon mani chu a tho tal tum lo turani tekhin nan consistency lo try poni la pv zai lo nei ta ani chuan i then omnu khamin bar ve tho lo ni a consistency try ve thawa chuan ani chuan thok pui tura zonga mi panga amu a pv za theu lo nei ta se pv zaruk anei ti na ni chu oi then omnu chuan nangma choi tho wangin pv za chau i nei don ti na nia i che ta piang khan i point kha punganga amaro chu itim te atanga ron pung chho turon up chho tu tur kha i nei ve miaw lo awang khan kalchak a har dona chuan bronze director ni tur hianin rim taka i tho angai don ani chuta aya sang kha ilakal theidon lo zui ti na ani a chuwang chuan team nei kha apoimo hle ani pu bob potter a chuan heti hian ati a in ngai to chiang ro ni thar hian thil ti na hun thar a her chwa puisi ania ati ani pathian in ni tin ni thar men pe ka hian tangkai takle kan hmaso na tur ata na man hi ring tu ti om re ngani ring tu chu pathian nung tak betu pathian ring tu chu kan tai ma hle turani pathian ring tu in ti velem si that chia thi ai me lo mason du ma se thok pai chuang si lo kan tama wangin alom kan re thei ngai kan la re thei reng thin ni i ho sa thur rong u ka ti kher lo mo maro chu kan tho arim ta kan tho ni na chuan kan dream te ka lo thei lovin kan nei pha ngai lo kan ngai thin te kha kan nei don a plan hian a keng tel chiang lu tukani mo versus plan hi at thalu tukani chumi hre chiang tur chuan iom na neighbor a training of a piagin lo chimin local siang che khovela hian hlotlina pe thei tu che pakhat chia oma chu nangma kha en ni nangma kha ipoimo ti na ni chu mitai male thokrim ni na chu ana thoa pathianin malasom nge thina ni nutling papling velem si in atho ma hawin kan han hopur ngal em hi zong adik lo ani tiro u zana changla kan shmia lo le ngala nutling patling kan ni a tin nula tlangwal thalai tampo india sarkar dana kumtling tan chaw join the nia vcc kumtling vek
to chinina tho ma ho uwa beidon ngal ring te kha amason lo thlak mo mason lo na chi khatani ti kha inril ruwa lo om se kan that chiat na te hi kan uan pui zawk nge za na changla kan la shemap lo le nga la ti ru downline ka zong thiam lo nutling patling ve me win kan han ti thina za thlak in ti ve lo em ni ke chu za thlak ka ti asin ita sei rin sak tu cha tu ma i nei lo ti na ani dai ani hi han ngei to chang to ka zong thiam lo wa ka soi thiam lo wa ti soi thiam luak luak kha downline mu na ani lo sei thiam lo lutuk po kha mu na ani chuang lo kan thiam anga kan soi kan thu soi eng po min rin sak tu kan nei angai mirin omini em inko khan ba enge mi paisa basha deuh emo mi rel ching deuh emo do sei ching deuh ni ta la eng ang point soi thiam hlar hlar mala inwaya tu man om pe chuang lawanga I thu sei kha tu man ring chuang lawang che mirin om ini lan na chu vesi sa hian achiang lu tuk mi engza nge ring tu inei ti kha alang chiang don ti na ani chu I thu sei ring tu inga po le thopui tur tim inga ang tim lian tak ineyang ti na ani chu mitumru nilo mi beidong ngal thin hi kan tam lu tuka wangin alom lo tling an tlem thin keima ni per kan be don ngal chuan engtin nge ma kan son thayang ni kan ti ai tu ma min ti sak don lo I then om nu khanin yo dar lak ai kharon lak sak don lo che I then om nu khan itan I tho pui tur azon sak don lo che nangma kha ipoi mo nangma ber kha I beidon si chuan engtin nge I lo tlin thayang malam pan turin kanin thlak tang lam ahun to tak zat ani malam pan idu em malam pan idu chuan in thlak dang lam ro engtin nge kanin thlak dang lamang thopui tur kan zongang house to house in tina ni tin dar kar ni tal kan pen chuak tur ani chuna ni emo zana ni emo enghun po ni se dar kar ni tal kan thok thin nge ngi tur ani kar khata voi khat tal inin mukhom thin tur ani itim tenen in malak dan le midang tenena in soi dan inin ser ton thin tur ani whatsapp emo call in emo min pe fo thin tur ani house to house dakar ni in thok thailo chuna mo athen chu man lo amaro chu zan hun po omolom zana te chon tu nge na thok thin tu nge fe thin tu nge dor wangak wak thin zan re tak tak thleng tro u zan hi mi te chol ha dam na hun mi te in om hun ani ina in tina akal thai ani mason du tan chuan peyangai teima ka ngai kan thi kha ole khati zong khani phot se kan ti zelang lelpan malsom fek cha uro se